Pu Chairman leh vawiina lo kal khawm zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi a. Hei political party a awm hi ka rilrua thil awm ngai lo a ni a, a chhan chu a ni buai buai lutuk, a ni nuai nuai lutuk hian ka hria. Chutiang a awm chu ka ngaihtuah ngai reng reng lo a ni. Nimin thleng te pawh khan hei Pu Rempuia te, Pu Fela te an rawn leng a, tiang kan ni sa reng alawm rawn in eng nge ni in lawm luh kher a ngai hleinem ka ti a, amaherawh chu in lawm luh ve ngai a ni an tih tlat avangin a rawn leng a te kha ka zah si a, a kan chawina kan nu kan hrilh a kan nu phei chuan a va han tul lo e aw tia kan fanu pawhin enga tinge kha tinge i ti a min tia e chu chu chumi kan sawina chhan chu ka ngaihtuahna awm ngai loh luat tuk avangin i ka chhungte hnenah pawh hian hetiang politics a political party a awm tur anga han sawina hi ka nei ngai lo reng reng a ni amaherawh chu hei e Eng engtin nge ka tih dawn? Khalai kha ka sawi rem thiam chiah lo va, kan han pension a, a sorkar kalphung te a eng emaw chenah kan han hre ve a, a chang chuan sorkar hi kan nei ta lo em maw ni chu aw tih tur te hian a awm deuh te hian ka hre thin. E chutiang a nih avangin a hemi zpm ah hian A reformation activities hi a tih theih deuh ber awm mang e tih chu ka rilru a awm deuh reng thung a. E tunah hian zpm hi lo sawrkhar ta in lalna te lo chang pawh ni la reformation kan bei dawn turah ka ngai. A chhan chu E kan hruaitu hmasa te a mihring mi a mimal ah chuan zahawm tak tak an ni. E thusawi te pawn thiam mahse thusawi ah hian a ral thin a, thusawi ni lo thu hi a kan sawi a nih pawhin kan tih tur ngei hi kan sawi tur a ni. E chutiang ni lova thu tha deuh deuh sawi a tih leh si lo hi e Thil ho tak mai a eng nge ni? Engmah lo a ni a, ka ngaihtuahna a awm a, Abraham Lincoln-a'n democracy a hrilhfiahna kha kan hre lar khawp mai a, sorkar mipui te mipui te siam mipui tan mipui tan an tia. Aristotle-a chuan sorkar hi mi a sawr democracy hi mi a sorkar a ni a ti a. George Bernard Shaw chuan democracy hi Abraham Lincoln-a hrilhfiahna people tih laiah khan government of the fools by the fools and for the fools a ti a ni. Chutiang te chu kan sawi chhuahna chhan chu kan sorkar te hi tuna kan sorkar te ang te hi government of the fools a ni mai em aw tih te ka ngaihtuahna a awm thin. I a pawi em em mai a heng te hi. Tunah hian zpm hi lo sorkar pawh ni la. He ka sawi ang khan reformation kan tan dawn e heta am enge ni revolving chair a thut a inher muai muai ringawt kha ni ni lo sela tih kha kan duh a ve khang lang a na a chhan chu e kan sorkar kal tawh te leh kal mek te pawh ni ang chu. E, lalna hi an enjoy ringawt a, lalna hi enjoy chi ni lo. Kan lal ni atangin mawhphurhna, a mawhphurhna khan kan rilrua a buk lian hle tur a ni tih hi ka ngaihtuahna a awm a ni. Nimin pawh khan Pu Fela te ho, Pu Rempuia te lo kal kha kan titi nual a. Mizoram hian damdawi kha min pe ngam sorkar kan mamawh nia tih hi ka ngaih. Hei hi ka veina rei tawh em em mai a. A thlum ringawt kan inpe a, a thlumin A thlumin a daih seng lo a ni. A thlumin sorkar buk deuh min pe ringawt a, kan chawm thei lo. Tunah hian kan operational cost te hi a sang lutuk ringawt. Heng te hi kan reduce a ngai. Expenditure kan curtail a ngai kha mi tur khan tan lak char char a ngai a ni. Chuvang chuan ih hetia kan mitthla danah chuan eng nge nia sap tawngin han sawi ta ila lean government maw lean government sorkar buk lo tak but effective tih kha ka ngaihtuahna a awm thin. Lean government that works maw sorkar chel cher tak cher tak i ti mai ang a thawk thei tawk a cher ka tihna a ni mahse thawk thei si khatiang ni si khatiang ni lova buk hluaia kan intih hian operational cost revenue expenditure sang lutuk Tunah pawh hian tuna kan sorkar hian an that lohna em em pakhat chu revenue expenditure sanna tur lama hi an care lo reng reng, an care lo reng reng a ni. Hei hi a pawi a, finance a ka thawhpui kan pu te ho te pawh hi a chang chuan an mang ang hle thin in ka hria. Amaherawh chu khang kha va sawi lan luat tuk kha la thawk an nia vangin a mawi lo mai thei a. Hian sawi ho chang a awm a, an rilru a nat chang a awm thin a ni. Chuvang chuan zpm hi kan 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 ti ve tawh anga kan lo sorkar ta nih pawhin lean government kha kan rilru a awm sela khami tur khan keimahni pawh kan inhrek a ngai a ni. Damdawi kha Mizoram hian damdawi kha damdawi kha fak mai damdawi kha fak mai kan tih khan damna tur chu a kha fak a ni. Chu chu kan ei a ngai a ni. Chumi tur chuan keini member ho te pawh leh kan party a nihna nei ho zawng zawng te pawh hi kan rilru hi inpuah chah sela heta lal na chana a eng emaw tih huau huau ringawt mai a kha kan tih dan ni lo sela DPNR ah khuan kan thianpa Ka rilru milpui deuh mai pakhat a awm a, ani hi ka ngaihtuah na rawn lang fo thin a ni a, sawrkhar tha tih chungchang te ka ngaihtuah chang chuan a heng nen hian hepa nen hian kan ti ti thin a, kan vei em em dun mai a, mahse Kan vei ang te hi ni thei thin si lo te hi mangan thlak deuh mai a nia. Amaherawh chu tunah hian party ah zpm party ah ka rawn awm a, ka vei anga kha kan ti thei ang ka tihna pawh ni lo mahse tumna kha awm tur a ni. Tum kan tum tlat anga tum tlatna awm chuan a tih thei a ni. Mi tam takin Winston Churchill-a chuan ti hian a sawi a, ih. 2012 khan London-ah ka zu training ve a, Winston Churchill-a thusawi an tar chhuah hi a awm a, chu chu tha hi ka ti em em mai a, theih loh kan tih hi kan tih loh vang mai mai a ni a ti a, tihah pawh hian Vawikhat tia hlawhchham tih zel lo vang te maw khang vang mai mai te hian thil hi thei lo ah kan ngai thin. I kan sorkar a nih pawhin official te kaihhruai lutuk in awm lo ila mahse official te kha ngaichang tho bawk ila i kha kha a in balance tawk kha ngai. A chhan chu official te hian Tam takin a an zavaiin an nia ka tihna ni miah lo a fel tak tak an awm. An comfort zone ah politician te hi minister te hruai luh an tum a, an hruai lut a khati khan an nuam tihna anga hna hnan thawh theihna turin fah ching hi an awm an an awm nual a ni. Chungte lakah te chuan fimkhur a ngai a. E fimkhur a ngai han ti a, eng nge ni va hmel mah en eng emaw lam ni lovin e a in in balance deuh a kan thawh thiam a ngai. Khang kha an ngaihdan zah tak chung tho siin engtin nge kan ngaihdan mipui tana tha tura kha kan zeh luh zel thei ang tih laia te kha ngaihtuah ngai a ni. Mi ngaihdan va mausam buai buai hi a tha ngai lo va, eh kan mausam lo anga mahse chutah kan ngaihdan tha mipui tana tha kha eh kan eh zep ve zel tur a ni tih te hi ka ngaihtuahna a awm a, chu chu kan sawi a ni a. Tin, hei thusawi hi ka thiam lo khawp mai a, Pathian thu kan sawi chang te pawh hian nang hi chu tawngkam chu i thiam lo maw le an ti a, a tawngkam hi ka thiam zo berin ka inhria sin maw le kan ti zui ve a keiin a chhan chu thiam lo ka intih luat tuk vang kha nia, thiam lo ka intih luat tuk vang khan tawngkam hi ka thiam zo ber alawm maw le a ni tak hi ka sawi thin a ka ti a, ih eh chutiang chu ka nia ka thusawi te pawh hi a ni deuh nuaih thin. Mahse, i eng nge ni a hlawm laia kha, a point laia kha chu ngaithlatuin i thiam takin in lo thliar thei maiin ka ring a. E Pathian hming hei kan ram hruaitu tawh ah te a ti hian an tar a, Pathian thu tha pui pui an tar a, keini hi chuan tar ve lo ila ka duh a, ka duh dan kan sawi mai mai ang a. Kan rilruah hian awm rawh se. I tar a zawm si loh kha Pathian hming a na rana lamna a ni. Hei hi a pawi ka ti em em a ni. Chuvangin Pathian hming hi a na ranin lam lo ila, kan rilru chhungrilah i Pathian duhdana kha riak tlat sela, chumi ang chuan hna thawi tum ang u tih kha kan sawi a ni. I kei hi engmah. E, ka ni lo va, mahse, a, a hunah chuan hotute thu awi ve thei tak mai ka nia, a, in tih na na tul in tih ang khan min han ti ve ula, ka thiam ang ang khan ka sawi ve fuk fuk anga, e, kan thiannu pakhat phei chuan ka pension hma khan zpm te hi tha ka ti riau a, e, eng nge ni nang i ngaihdan? Politics ah te hian luh te hi a chang chuan ka chak rum rum a, mahse ka ngaihtuahna tam zawkah chuan luh chak lohna hi a lian zawk a ka ti a, kan thiannu chuan fuk fuk che hian lut ve reng reng suh min ti a, khatiang kha kan nia ka nia e thiante pawh hian nang nang te zawng a ti chi ni lo min ti a, mahse kei chu Ka ti chi zo berin ka ring asin, kan ti zui a, a chhan chu ka tih ka sawi kha chu ka ti mai dawn a, e ka sawi kha chu ka ti mai dawn ni, tawngkam thiamin thil ka sawi e thil sawi vak vak chi ka ni lo va, e sawi kha chu tih ngei tum chi kan ni ve a, chu chu kan tet lai atanga kan nih dan a ni. Chuvang chuan e. Khatiang khan kan sawi a hi sawi duat lo ila, kan sawi a kha tak tha sela, kha kha ti ngei ila, mipui tana tha kha ti ngei ila tih kha kan duh a ni. Tin, mipui tana tha han tih hian a tirah chuan a that a thatna pawh mipuiin an man lo thei. Sorkar chuan mipui test, mipui duh dan, A test hei kan tui tih zawng maw? Kan tui tih zawng hi a create tur a ni an tih thin kha mithiam ten. Sorkharin mipui duh dan a create tur a ni. Mipui duh dana sorkhar kal vak vak ri ngawt a kha mipui chuan nichina ka sawi ang khan government of the fools a nihna chin hi a dikna chin thui tak a awm a ni. Ih an tan nakina long term a tha tur pawh hi Mipui chuan hriat loh chin hi a tam em em mai ni. Chutah chuan sorkar chuan fing zawkin a ngaihtuah ang a, a tirah thum lo mah se an test kha a create ang. Kha kha thil pawimawh tak niin ka hria. Kan sorkar kal tawh ah te mipui duh dan in kan kal a, hian a haw haw zawng deuhin kan kal a. A NGO CSO kan tih te a CSO kan tih khan ih tam tak chuan a lam pum kan hre lo mai thei. Civil Society Organization tihna a ni. Civil Society Organization ah hian hei kohhrana organization te pawh hian tel vek a ni. Chu chuan a huam vek a ni. Heng te ih pawh hi va rawn chin tawk te. Va eng nge ni, va hnim hnaih chin tawk te hi thiam a ngai hian a hriat thin. A chang chuan sorkar hian thil zawng zawngah hian a ti lutuk em maw ni chu aw khang kha khang ho kha va mau sam tur ni miah lovin an ngaihdan kha kan za ang. Amaherawh chu a chang chuan kan telh nasa lutuk ni te hian ka hre thin. Hei hian kal dan tur pawh hre lovin sorkar min dah fo. Khang ho ngaihdana kha E kan zah lo thei thin si lo va, chuvangin ngaihtuah tur tam tak a awm a ni. E tun hunah hian kan vei zawng pawh hi kan sawi seng lo va ti ve khang lang ila, e chung te chu tlem te in kan sawi a ni tikhan kan duh tawk mai ange ka lawm e.